ka chanela ka lo lom le fek chewa tun tum video a chuanin phuinam tuile ol sam taka siam dan kan en ho ve le thung don ani tun tuma phuinam koron siam dan hi a tui reuh em a bol lo mu han har sa le hau tak kan hmang don lawa video hi top thlengin min lo en sakula in lo siam ve le theuh don nia tuin ti ve ngei ka ring ka bol lo man tur thren khate kan tilang zwai zwai anga phuinam silfai sa bola ka da chuan hmarcha tai ka da boka alu chan sa le purun var le so thing den som sa ka da boka ni khang hau kha ka bol lo man tur tlang poite chuan ni a asiam na tur bel kan chuanga tui kan chuanga kan tui chuan kha satma khan alu kan thlaka chuan purun var le so thing den som sa tlem kan thlak ve le a chuan chi al tur to kan al le a ti hian kan chin riang sau ma zok na turin engemaw chen kan chuan hnuah chuanin hei alo so ta ber ber a hetia alo so bar bar hnuah hianin phuinam silfai sa kha kan thlakang phuinam hi ka thrai som deuh hleka thrai som lo po khanin kan du chuan ati thei vek bawk ani kha kha chu keimani du dan dan ni sela kan chok deuh thuak thuaka hetia kan chaw hnuah hianin mehan tlem kha ka thlaka kan hmu ang khanin mehan kha chu ka thlak tam lawa chuan hmarcha kha kan thlak ve le a kan du chuanin hmarcha hi rosa kan thlak theia thak ei thei vak lo te kan oma wangin apum hian ka thlak ani a thak du tang kha chuanin rosom sa khan kan thlak mai don nia gas hi chu asang bera ka da char char ani o ti hian hei alo so le ta bor bora atui hi kan chuang kang thak don ani alu le phuinam te hi azor ma jok na turin a min ma jok na turin ka han chin le a ti hian hei kan hmu ang hianin phuinam rawng pawh lo in thlak tawh a alo min ve tan tawh ni alu pawh hi khu kan hmu ang khuanin alo min tawh a kan duh tawk dawn tawnga mahse a tui hi tlem ala awm deuh awang khanin a tui hi kan han chuang kang le hlekang minute thum vel kan han chhuan le hnuah chuanin a tui pawh lo kang tawh a he alu te pawh hi alo min tha tawh lutuk ani fian pawh hian a nawr som theia mahse rot vungin alu hi ka rot soma ol sam zawk awangin ti hian alu hi kan rot som dap dawn ani alu kan ro som zo hnuah chuanin kan han chaw pawlh le deuh nok nok anga kan duh ang tawka kan chaw pawlh hnuah khanin purun var le so thing ro som sa atira kan thlak bang chawng kha kan thlaka chuan tui bol khat vel kha ka lei lut bawka ti hian ngun deuhin kan chaw pawlh ang hetia ngun deuha kan han chaw pawlh hnuah hianin hnapi hi ka thlak dawna hnapi ka ti mai zela hetiang hi mahse hnapi pangai ang chiah kha chu ani lawa hnapi pangai duh tan kha chuanin a bur chi te hnapi pangai te pawh kha hman thei ani hetiang thlak hian a tui ka ti zawk ka kei chuan hnapi bek eng te ka ti mai zela bek khat chenga man chau ani a hnapi duh leh ngeina zawk kha chuanin a hman thei tho ani aw hnapi pangai kha chuan chi kha al lo deuh hlek awangin tlem kan al bel le a ngun deuhin kan chaw pawlh le nok nokang ti hian hei minute khat vel kan han chuan hnuah chuan kan duh tawka kan phuinam siam pawh lo min ta a harim pawh tui vong vong hle a kan hmu ang hianin a hmel lan dan pawh mawi hle ni a hmel lan dan a mawi ang bawk hian a tui em em ani in lo siam ve theuh dawn nia tuin ti ve ngei ka ring